tu na vai ho i mi bum mang ho min ron call don ta ni ron call langa kan pick up anga ke ni chu kan lang lovanga hian kan la do na ni so le mel te kharon ti fia lo vel so call hey an chet dan soi ngwen ti sonin mo a ti fia don lo chuanin van fia lo enge mon ni chena ti nuwa a off don ti sona ti te so chet dan soi ngwen a robot kan film khurnan hetiang ang hi lak mia lo kan film khan mi pakhat chon ni lawan ni hi ti hianin anan ti kwal velanga then khathianin a screen a hian camera hian lo lang ve thina khatia khan lan du mia lo turania chan chu in lana in mela lan vai chonin an bum don chu hi hemi chu tiang khatia ngai ron ti lo chuanin poisa ha tuna che khanin an katanga kha an katta ni ngaro kha an katta ti khanin an katanga karon ti leng an tianga a ai chiang zokin an hotelang te khan an ron ti lenga kha ti mia lo turania ai kan nu nen kan changa min ron be thina ka fiama khatiang kha in lo ti pala in mela langani vai chuanin an blackmail ang chonga poisa chu tiang kha tiang zai ron thon lo chuanin i thlala khi chu ti khati chuanin kan the dar don an tenga tam tak hi an tang ani vai ho phei chon lo in video hei ten ka khu de ya ke ni kan lan lo nan camera kha mo front a camera kha ka khu de ya kan lan lo nan khatia kan lan lo na chuanin an ron ti rei pe lo ma se in lo lang pal lo ani chuanin kha apoi mai ni YouTube pa te po hetiang scammer an tia YouTube pa te po hian tiang call hi an tam lu tu ka chu wang chuanin kan film khurnan kan tia hey camera po khu chung khanin a call kha kan pick up ani kha film khurnan kan mang don nia a the pe chuanin he video hi the dar ro ka lo me